Panel zawm tak tak te leh thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, Zorinsangi ka ni a, vawiini ah hian Nutra, Zo Ei Nutra ka rawn dinpui dawn a, Zo Ei Nutra hi Zo Ei Enterprise hnuaia awm niin Zo Ei hianin kum 2014 atang khan Mizo tena kan ngainat Thei thlai thlai rep hrisel tak tak te hi siamin kan lo hriat chhuak tawh thin a, chu mai bakah Mizo fate chauh ni Mizo fate ram pawna awm te leh North East North East unau te nen hian kan ei duh zawng te hi an ang a, heng te hi kan lo hriat chhuak thawn chhuak tawh thin bawk a ni. Tichuanin tunah hian nutraceutical lama luh a Mizo tena thlai leh thei hrisel tak tak thatna nei kan nei kan neih te ang ho te hi nutraceutical products rin tlak leh tha a chhuah a. Ih heng te hi Mizoram mai ni lo a pawnah pawh hriat chhuah a promote hi kan tum ber a ni a. Tichuan kan product hmasa ber tan hian immunity booster hi a nia hei hi ih kan rawn ti chhuak a. Immunity booster chu tunlaiah kan hriat theuh angin coronavirus avang hianin kan mamawhna a sang em em a. Kan mithiam te pawn min chah nasa em em a hetiang ang ei in tur hian. Chuvang chuan immunity booster hi kan product hmasa ber atan kan rawn chhawp chhuak a ni. Tichuanin kan main ingredients, kan star ingredients te hi kan han sawi lang ve duh a. Heng te hi khawmhma leh Mizorama kan hmuh awlsam em em khawmhma leh lakher an thur kan tih te hi an nia. An pahnih hianin compound compound tha tak tak neiin antioxidant tha tak tak an ni ve ve bawk a. Tichuan an pahnih a an pahnih pawh hianin coronavirus mithiam tena an zirna ah chuanin coronavirus dona leh enkawlna Hemi treatment na tan te pawh hian a tha tih hi research paper ah te pawh kan lo hmu nual a ni. Tichuanin Mizoram mai ni lo a pawnah pawh hianin ih thawn chhuah kan duh avang hian hriat chhuah thei kan inbeisei avang hian immunity booster a nia. Chuvang chuanin a product pawh hi kan han hmuh lawk cheu ang a. Eh salty and spicy tih hi eh aw ih hei hi eh India state danga mite mainlanders ho ina tui an tih tur ang Nia kan hriat a ni a, tichuan an ni hian entirna Hashmala te Jeera drinks te pawh a lar em em a, hei hi an duh zawng a ni a, tichuan pakhat leh hi kan hmuh leh lawk ang a, hei hi sweet and sour a nia, hei hi chu Mizo in a tui kan tih ve thung, hetiang ang product te hi chu eh kan hria ang a, local products te pawh hria la kal em em a ni, kan duh em em a ni, tichuanin heng ah ah Tichuanin kan product te, kan product line kal zel turah hianin ih eng ih weight loss na tan weight loss tana tha lutuk tur leh BP hniam ti hniam thei tur leh cholesterol ti hniam thei tur heti ang product pawh hi tunah hian kan kan kalpui mek a ni a, chungte pawh chu ih kan ti chhuak thei thuai turah kan ngai a, chungte phei chu clinical trial pawh zo tawh zo tawh a ni. Tichuanin tunah hianin ih. Kan product te hi production leh market a min dah sak thei tu tur joint venture partner kan rawn zawng a ni ka lawm e. Ok, a tha hle mai. Chuan joint venture chu i tuna in rawn sik ber chu ni ta ni tihna a ni ta tawrh. A nih chuan kan investor te hi Pu David atangin eng nge an ngaihdan te han sawi turin han tan sela chang a. Zo Enterprise kha ei Enterprise kha a holding company a lo ni ta. Tah chuan parent oh parent company tih kha. Tah chuan hetah hian tuna mi venture tharah hian i engzat share nge neih tunah hian? A subsidiary ni si chuan ka tihna chu. Tah chuan keimahni a investor te khian engzat in nge joint venture in ka rawn luh ve thei ang tih kha sawi a ngai ta. Joint venture a hran hlak a nih dawn avangin hei hi kei chuan joint venture a kan kal dawn avangin nakinah kan product atanga profit kan hmuh hnu khan fifty fifty anga Is aw khatiang khan kal kan tum a. Joint venture ah chuan 50 50 chu i rawn i rawn target deuh tan ta. Ani chuan joint venture an chuan tah hian kan profile vek a en ta lo a. Enge zat nge invest dawn ta ila engzat nge ni in project cost atang sawi ta ila awlsam zawngin engzat nge ni in rawn project Aw tunah hi chuan ih machinery kan mamawh zat te leh ilo enge labour cost kan tih ang te hetiang ang tur atan te hi chuan nuaih 20 atanga nuaih 30 hi kan mamawh zat a ni hrih a. Chuan 50 nih chuan sawm Working capital chu sawm emaw la tel loin in working capital Aw la tel loin la tel lo in tel loin assets establishing so ni maw Chutiang chuan production capacity la awm lo tihna a ni maw? Tunah hi chuanin ih enge kan tih ang manual angin kan la kal ta. Manual angin la kal ta. Chuvang chuanin Ani leh a raw material lam hi A raw materials aw sourcing ang ho hi chu keimahni hian khawmhma hi chu tunah hi chuan ih kan kan ngah em em hria a amaherawh chu lakher hi ih kan ngah vak tawh lo vang hian sourcing te pawh hi ih ka tunah hian kan zawng mek a amaherawh chu ngopa lamah te ih a thar tu tur kan nei kan nei tawh bawk a tichuan keimahni pawn tan hrilah kan nei bawk a. Khawmhma hi a Ani khawmhma kha season te lo nei ve ta tiraw September vel ami khan seng hun deuh kha. Aw khawmhma tak hi chu December atanga February vel ania. Aw nih chu a ro tak tak hun a ngai ta tiraw. Khang lo hun atan khan engtin nge lo dah that dan a awm ang em? January vel te ka ti a laklawh lai June, July chho velah khanin khami atan khan a dah that thei em? Aw keimah hi chuan tunah pawh hianin quintal sawm vel hi chu kan nei sa a khawmhma hi chu chuanin kan ti thei turah kan ngai kha kha chu. Kan zawt lawk. Hei product lo en a, tah hian ka hmuh lem lo awm ta entir nan ih hei FD approval te an ti ta a, tah chuan enge ni Fasai te an ti ta a, chuan chu bakah a organic kem tih te pawh kha i sawi thei eng a pathum chu kan zawt nghal che a, in chhang nghal thei mai em? Fasai tak hi chu hei hemi sisei bik a hi Fasai registration kha chu kan zo tawh. Hemi ah hian tu kan print aw a nih vain kan rawn la ti tar lang hman lo aw kan rawn la tar lang hman lo va chuanin a organic thu kha chu aw a organic thaw khat mizo mizo thar chhuah ngei a ni a chuvang chuan kha kha chu ka guarantee thei a ni. A tem te pawh kha nia tem chin kha rem chau viau a nia in duh chuan in kha kuma pui pawn lo lo ti chuan chumi lai chuan chutah chu zawhna pakhat kan ti leh lawk a organic chungchang tih kha nangmah chuan ti mai ang i certify thei i ti ta amaherawh chu i ka lo hriat ve danah chuan an ti dan certification body te an awm ta a ni certified tu an awm ta a an ti dan hmun hrang hrang ah pawh an ti nan i Kan sawi thei maiah chuan Ecocert te pawh engtin a awm ta a ni. Khan tiang ho atang khan certification te a ngai turah ka ngai deuh ta. Chumi ah chuan nge level hrang hrang C1, C2, C3 tih te pawh a awm thin ta a ni. Khan tiang a kha khami kha a certification lampang chu in la ti chiah lo ti da. Aw ti chiah lo tunah pawh hianin ih a antioxidant kan sawi tawh ang kha antioxidant property nei tha ve ve an ni, activity nei tha ve ve an ni. Chung pawh chu a in mix khan engtiang taka tha nge ni tih kha kan la hriat duh vangin NABL Accredited Laboratory ah hian kan test a, chumi pawh chu result kan nghak mek a, chumi zawhah chuan khang te pawh kha kan kan ti chho leh zel ang aw. Tha hle mai, a bur hrim hrim pawh hi ei leh in atan a chak awm nghal hrim hrim a, plastic an nih te hian a chak awm lo ve nghal thei ta maw, a thianghlim. Thil dang chu thil dang ni se, a product a branding lai tak hi sisei sisei. Aw. Kha kha. A lam dan kha enge? Nia. Aw sisei tih nia. Hrisel hi aw hemi hi a lam awlsam dan tur. Hrisel anga lam tur. Edwina tunah pawh kan sawi tawh ang khan ram pawnah pawh kan thawn chhuak duh a ni. Hrisel kha chu an hnam dang chuan an lam har harsan ti mai thei lam kha. Tunah hian sisei a nih chuan lam a awlsam ta em em ta tun chu tan pawh hian chumi chu. Ani chuan sumdawna lampangah te mai a hma kha chuan a quality leh thil dang kha kan lut tawt a. Chuan a business plan hi kan sawi duh deuh a type profile hi kan en a. I a nuai 30 vel bawr kha kan zawt teh a, amaherawh chu tlai hi business plan ah hian ziak sual deuh nge ni i estimate sales within a month thla khat chhung an hralh turin nuai 70 ang hu vel in ta a, hemi nih si chuan nuai 70 hralh thei tur chuan asset kan create tur ti mai ang kan siam tur a kha i a awlsam ber pakin ngaihtuah ila hemi ai chu a tam angai ta a ni. Sai tlak chu min hrilh chiang thei em le tlai tak hi. Aw khatah khanin tihsual kan nei nuaih sarih tih tur a ni ta a ni chu. Kha chu ka ring deuh ve. Chutia nih chuanin tlem chuan a justify ta deuh a maw. MRP hi za a nia margin engzat vel bawr nge ang? Entir nan wholesaler ah te kan pe chhuak duh dawn ta, khami atang kha chuan margin kha 100 za ah khan kan set tawh ta a nih chu. Tichuanin ih MRP hi tunah hian za hi kan han tia mahse za 50 tur a nei a nih chu. Za 50 tur maw? Chu a pricing chu mahse tlem chuan kei chuan ka concern deuh ta. Chuan chu umm Mizo te hi eng ang health conscious nge ka hre lo a, ka hre chiah lo a, pricing cheng zaman immunity booster hi kan lei ang em? Market research in ti ta. Aw nei tawh e. Kan competitors tur ang te pawh kan en a immunity booster siam chhuak tu te pawh maw hengah te hianin an product tlangpui tuna lar em em te pawh hi a hming a sawi lan sawi lan a rem ang em ka hre lo a. Heng te hi a tlangpui hian a tlawm pawl kan han en pawh hian 180 leh tih hi a ni a tlawm hi a ni deuh tlangpui a nih chu. Tichuan a tha pawl chu kan ngam tawk te pawh hi 700 te tling a nih chu. Heng hi bakah vawikhata consume vek tur a ni lo ta. Ni khata 50 ml kha vawi hnih khatiang Vawi hnih a nia, ni khatah mahse 150 man kha an ei ral dawn a ni a, chulai takah chuan. Mi engzat eng nge a afford ang? Aw, 300 ml a nih vang khan ni thum ei tur ang a nih chu. Hei 300 maw? Aw. E, sorry. Vawi khata consume zo vek tur a ni lo. In zo nghal vek mai dawn si ngei chu. A ni le, tuna pandemic lai hianin a sales te beisei a tha deuh nge? Aw, aw. Nachina ka rawn sawi dan tawh ang kha immunity booster hi ei tunah pawh demand a tam em em a. Tichuan chuvang chuanin hei chuvang ania hei pawh hi kan rawn chhawp chhuah immunity booster kan mamawh zia hi kan hria a. Tichuanin market a products awm te pawh hi a to tlangpui kan han ti nge. A to a to a to lo chuti nih chuan Mizo thar chhuah nge Mizo siam nge maw thlai atanga siam tha atanga siam kha chu kan duh tlangin ka ring kei chuan. I zawhna pakhat ka nei deuh chu a management joint venture i rawn ti ta a, tah chuan a management chungchang kha sawi ta ila. Entir nan a invest investor ang chauhin nge inzawn a nge ni full full time partner angin nge inzawn a mentorship nena khami kha khawlai tak kha i define thei thei maw? Tunah hian i a pawisa ngawr ngawr ai kha chuan a investment ngawr ngawr ai kha chuan i enge production leh marketing a min pui theitu tur hi kan mamawh a ni. A chhan chu tuna kan kal dan hi chu ih ni khatah manual a kan kal avang hian ni khatah za liter za ve bak hi kan ti chhuak thei lo a mahse chu chu ih khawl heng lo tiah ang te hi kan neih chuan ih capacity pawh kha a sang ang a khatiang ang kha kan kan hmuh dan a nia tichuan market ah pawh demand pawh kan supply tha thei zawk ang a tih vel kha. Exact a market kha exact vel ka ni a market potential kha min hrilh thei em enge lo in lo estimate tawh dan in ti mai ang. Aw e ngawi rawh Nursery ni chuan somewhere around 7000 7000 Nutraceutical hemi market tunah chuan i turnover per month kha sa nuai sarih ni mai ta ka ti zawk chu Mizoram population atang khan eng ang vel nge ni a market potential North East ah ilo export dawn ta engzat vel nge ni mai ang enge ni a potential a kha Eng nge study na i nei tawh em? Aw kha tak kha chu kan la ti chiang chiah lo a mahse Mizoram bik khi kan ti anga Aizawl aw Aizawl bikah phei hi chuan ih wholesalers angah te hian pek chhuah kan tum a ih veng tinah pahnih wholesalers pahnih tal hi chu convert kan tum a ni tih kan sawi tel duh. Hian a profit margin vel chu sawi kha rem chiah lo mai thei a, mahse lo invest dawn ta ila nuai 30 vel kha a ni ta a, i nangmahni contribution pawh a awm ta ang a, chuan kei chu investor in ka sawi dawn a, i lo ti ta ila engtik velah nge kan break even tinge kan break even ang, break even in a sense maw kum khat kum hnih nge ni a percentage ang pawn. Aw kum khat Kum khat tling lo hriatah pawh a ni maithei a chhan chu tun atanga aw July thla tir vel hi chuan kan tihchhuah theih hralh theih tura kan dah chhuah theih kan inbeisei tawh a tichuan kan estimated profit pawh nuai hnih leh tih a ni tawh a tichuanin break even chu kan la thleng har lo vang. Kan kan export kha kan zawt nghal mai anga invest duh dawn ta ila ka okay thei em? I okay thei a tian in in sawi diat diat tur kha ni dawn ta ni. Nia khatlai kha chu. Nangmah atang khan duh leh tan nghal ta mai lai rawn sawi chhuak ta sa sa bawk a. Sawi hmasa zawk se. Ka sawm hmasa lawk teh ang. Aw chu request a awm tlat tawh. A tunah hian mimal capacity ang lo deuhin ka rawn ti duh a, one organic khi hre mai thei a, one organic partnership kan tih hi. Hetah hian enge ni tunah hian Managing Director in ka awm ta a ni. Chumi ang chuan joint venture agreement chu sign chu ka duh a ni kei chuan. Chu chu ka duh chu ta tah chuan eng nge ni i pawm thei ang em? Pawm thei e, kan lawm lutuk kan lawm lutuk zawk e. Midang offer te hi i ngaithla ve duh hrim hrim em? Ni e, lo ngaithla leh phawt ila ni zawk. Anni chu an line sa deuh ania, keini ai chuanin a tanpui thei zawk ang. An tan a tha zawk ang. Ok, Pu Mapui hian comment ve hrim hrim se. I ui viau ang. Eng nge counter offer tha zawk te nei mai thei a khami laiah khanin. JV. Aw JV. 50 50 ang. Aw. 50 investment. 20 20 tiraw 20 20 lakhs tih kha. Oh. 20 lakhs 20 lakhs in 15 chuan 10. 20 to 30. 30 to 10 to 15. Kha chu aw. Chiah chiah kha ngei zat ngei duh kha hrilh ta la an tan a awlsam nan. Nia. 25 ah kan ti ti mai. 25 investment. Oh. Chu chu 100 ani anga chuan that means 12.5. Oh. 12.5 e lu ron luhpui turin min duh tina. Oh. Ke aiin offer tha thei zawk in ka hria. Ah chu ba ka move ma zawk hrim hrim a. A tha lutuk. Ani chuanin deal kan nei vang si ve tawh. Nia ka. A lo a lo awm hle mai duh. Question zawk khan.